ole kan chanela dear papui ne kan lo lo ve vek acheu ti chuan voin hi July ni somni le panga kumsang ni le somni pathum thole ni ani a ti chuan kan hriat hreu angin Manipura zohnahthlak unaute thlavang hauhna kongzo NGO Coordination Committee Mizoram ina abuat sai chu voina hianin keini khotlang Rawpui khua te po in kan thei angin kan support ani ti entir nan in tin deuh thua hian khotlang in tin deuh thua hianin flag dum kan tar ani chu voini hianin kan khot chung flag dum kan tar te kan support ani ti entir nan kan zarte ronti lang kan tuma ti chuan tuna la fel lovin he buaina hi re lo ma sela kan trong try na Mizoram mi puide na kan trong try na kan deal na hi pathian na kan thlen hi engtik ni emo chon kan pathian hian ala rel fel em ang ti hi ring tlat ila ami te trong try na hi kan pathian hian angai saka abeng kholani ti hi voini hian Mizoram mi puite viewers te subscribers song te khan se thar le chewang u chuan kan kholai te kan fangku langa viewers le subscriber ten chung chu voini hianin tun tuma hin kan clear ho don ni o viewers le subscriber te pon he tili kan support fekang ti hi ka ring tlat ani bang lova antana tong try fan hi kan mo phun le kan ti tu rani ti kha kan se thar le theu don ni o ti chuan hei hi he in hi marlam atanga kala kan khua in masaper ani aso kong kharbula sonin flag dum an lo tara hei in masaper lekina in local huna po in sedonia hei Rawpui khua marlam atanga kala in masaper ani ti kha flag dum an tar ani ti chuanin khulama khuanin kan chuk thlanga ke pon ka scooty ate so flag dum katara khulama khuanin khochung lama kan tlan thadoni Yang kan titang yen le zo feeling zong ten chen chen thi ngam mi hoài sen sa sáng ma ra ngày lâu ka swal na doral to na kan tlo mi don em ni le teu lo mày teu lo mày kan tlo mi don lo dấu pha đâu ra lệ sa sáng mà ra ngày lâu val gần nhìn lom ni helai chuanin ti hian lo zika ku ki zohnahthlak te tan in tan kan trong trai ti an lo zika awa thamon thlak ve o helai hi Rawpui veng lai ni a hei veng lai phei chuanin an lo ta liền lom khop mày chắc khop mày hay vì cái đại kia chung akin zar bok ani flag dum ti chuan helai hi chimlam atanga kala kan khua in masaber ani ve thung ani lại po flag dum an lo tare hei helam hi chimlam atanga khoton tir ani ti chuan lai noi hian thu an lo ziak ka thu ziak an lo da tel le zohnahthlak te din chan nan va han tra em chuan helai hi chimlam atanga kal chuan kholu ma deuh ani
Rawpui bazar ani hi ti chuan helai mun ai po hian hei flag dum an lo tar boka bazar nu pon lo trang khop mai hei thu te po hian mel te po tra hei an cho me zor le thlai zong zong hi atui lu tu kani viewers le subscriber te khai helam pang tlang dungai non jin chuan helai hian lo chaw ro aman hla lu tu kani an thil zor te hi atlo mu tu khei at halu tu ringot thil tui tak tak chi sang hei an nei om lo ni thai le chu me in du ang kha chu om vek ang in lo dor vek do ni ron jin hunai lama hian helai hian fek dum lo tar bok ani khi đến anh hồi về là căn vang hauhpui lại tua lần xuân đâu ra liền sang lại tua lần lên về lệ căn xa mây đón em đi lệ căn to mây đón em đi lệ teo lâu mày teo lâu mày căn to mây đón lâu dấu pha đâu ra lệ sa sang mà giảm ngày lâu năm cần nhìn lâu ni thân ta gần lo ôm mình thân ru tia áo hi lại không bé lin in lâu thiên bầu dân đón em đi teo lâu mày teo lâu mày cần to mày đón lâu dấu pha đâu ra lệ sa sang mà rằng ngày lâu năm cần nhìn lâu ni rằng ngày lâu năm cần nhìn lâu ni. Dình trian bố dài tình theo mà lâu dài giàn mù thâu ru mel mà ra là sa nghe ram mong ngày va roal tên rao tia ngân cái ta my